mizo mi puitna kan she tur he mark si China siam ni China tang an lo thon ani a chon he mark sa tang mizo mi pui India mi pui te kan film ku zia kan she thar nge ka be se ni he mark si he lai hian tian I han chep ta ila a mark chunga hian China ho hian chip te mai an lo phum thin ni a he tian chip te hian an lo phum thin ani a chuanin chip ba ka hian thil dang hi kan tong an hriat he na ruk tu a microphone ni himi tang hian he max kan go hin China ho hin kan tong zong kha an lo hre thei do na chuanin adang le a chuan he thil hi he tiang te hi an lo da he ta tang hian kan biodata zong China ho hian an lo hriat pha vek thei do na chuan he te hi max sa hian an lo da vek thina chuanin adang le a chuan he max kan vuar rol hian khoi mun apo kan kala kan kalna an hriat zel thin an ten camera te hi an lo da le zela he camera hi an lo da le zela an thiam em na max chu an lo da vek me chuan adang le a chuan ten he chu wasak ve he DVD te ten an lo da ten engtin pon kan dan zong kha kan blood group thleng khan an lo record thina chuwan mizo mi puite I film khur le thar le mu ti kha kan hriat tir du ni